mishing te hianin khoilo kan chuana te thilmak tak tak kan tong thina chungzinga chuanin hrilfia phak lo khopa makte hria thiam har te hi om fo thina ni mitam takta na oi om ni si lo ama sela atong tu tan chuan thabar na le hlo na tam tak siam tu chu tiangang thil ton te po chu atom em maya ti chun hei tun tuma po hianin nula pali ten in khom pui an kalna khan thil rap thak tak mai an tonga chu chu eng thil nge ni ti tun tuma hian kan ngai thau do na ni ti chun hei pui dia khanin ama hi koma angai nom viau tura ngai la ti chun hei pui dia channel a cho choroi ti khania kan la subscribe lo ni chuanin subscribe ta ila a channel a de po khanin valeng lu thin ta ila a thange tuna ilo ngai thang u cùng tất cả các trang là mà thì hết à con nói rồi là nè cái lâu anh tìm mấy à thì chú mi ram chú thấu mà cái này mà chọn mi đang hậu thì bỏ hiện nhân này về nữa là thì cái mà cái tâm về anh riêng mà chọn cái thằng là mà chọn nên thì hay yêu liệp thì hậu thì bỏ nhân này ta chọn chung lai chuanin ke ni han sakor kan nei amo kan sakor hei lawa te chula te kan thati thin ta tin ram noi a hian kan da tlang pui ta mo kho chunga hian an nom ve vak lova chuan chumi nei kumpo chuanin e rama khanin kan da thin ani chumo chuanin khatia rama kan da kha kan nen lo hei kan thlang lama lo nei te ho lawa khan na lo chua ka mo chu fe ho khan chu uhlia patel lawa takanya chua pe kha chu mo uhlia pakhanin min ron shil tan fe ron ho khan in sakor kan lawa chua ka thila pet na sakop mai ron pia ani chu mali van po ye o engtin nge mo kan tiang le atlai to boxia katiamo ni chuan ni hi la tla lo dewa chu fe ho lo sur ho hun te chu tlai em hi mo chuan ni hi la tla lo deu leka chuanin kan pa kha dam lo khwa sik boxia khang lai chu lai tak chuan mo oi eng tin nge ni ang o katia kabril ru kha boy khopa hei enge mi thloma te choran i sakor te kel teng te chu i thil pet mi hin na sia ni an thlai vela ti che vakang ti kha ka lau bok se mo a eng po ni se ka vakal mai angi katia i chuan a thlai to se ipte pui ka ka chem ka kenga mo ka kai tur chu ka phur lo khop mai ui xin thì thế mày chuanin i chumi konga chuan hei kon pui le puk jing lampang kal na kong peng thuam kan khwa tanga kem khat vela hian omomo kong peng thuam ta chutta chuanin ma in hei enge ramhuai niang an tia ramhuai niang an tia eno mei khu te an hua tin mi sing thori ngot ke mani ve ni ne lo te kha an lo an mu ni nei tura ni mo chuan toi thom te kha tam khopa chu chu kal pelangai boxia atlai to boxia zero chu nuam du lo to ka chuan kal tu chuanin ka chuak ta mo chuanin kan in atanga thoi lawak lo hei kot chhuan ni meng chu kot chhuat ta kai han thlan mual lo mo chu mi thlan mual pia koya chuan ton ma in hei thlan mual zon chawa chuan sipai an thina chuan a pia holipet vel chu ve ta mo chu mi holipet hnuai ka thlen chuan kapa hei alui kal ho hi ka to ka mo chuan kapa hian engei ti do na tlai to ni na tia
kan sakor mi la wa chua ka ni om chu male chu wa ngai ve na nga ya katia kapa khanin o atlai to book se nang ma in mo atia o ni e katia ron kal pui don che la in ka thleng te to in ka la thleng book si lawa atia kal pui ka ngai lo ka hlau chuang ni nem i ha don neng khai i ron hot lai book si te kha katia mo chuan ani le enge mi ti lawang ati in min kha ringo tani chu chuan ka chang chia en lo hi chumi nu lok chuan ka chang chia pasal hi ka tok le amo i aram kal ho boka chu ani po chuan min zot le hlau lo mi min tia hlau chuang lawa hlau mai la ti ngai na om chuang ngai ni akal lo thei si lawa ka tia chuan ani po chuan in mi en zui vung funga ba ro chu mi lo ngai tua veril ru khop ani ang chu ka ti meya eno chu nakina kala soi je la nga to bra mo chuanin akhatia kanin pel ta kha kan kal ta ni sak na ring ka kala night ka keng bo ka mo chuan sak na ring ka kala tuna a chuana so khwa tang chuan kilometer li li vel ni ka ring mo chu en lo ta ka vakala i ram noya chuan a thim to ni ka vak thlen don nai chuan mo chuan chu peng puk jing le kon pui peng ka ti lai te po chu ka kal tlang mai a ril ru thamwang vak lo chung chuan thom te po chu sia te po in be se ril ru de si ang khan ko mani chu mi nan lo soi na sat je em wang khan mo an soi vulai ta khan ni box ya ni chun enga po nge nu tling patling te po mania kal tlang ngam lo te kha an lo om be nol bok nen khan mo yan soi na sa ve se mi nan lo chi ve lai ta khan ni box ya chuanin ka kal tlang kan chan lo ka va thlen ma deu dei a yan dei ti mai la thing mun ngot thadeu hi omamo chuan chumi ka thlen chuan ponga khang kan ding wanga thom ri khang kan ngai chang deuh ta ni chu chuanin hei sakor chu tengeng kan or tir ta mo tengeng ri kha ka ngai tha ni chu chuanin kan ngai tha khalo lama khana tengeng ri kha ka se ta hau lo maya chuan chumi thing mun ngo mual mung lama khan tengeng ri reng ang hi ka se ta mo chu oi thing mona chuan omani mo ka tia chuan ka peng thata kong thang lama chuan thing mun mual lama chuan no ka zuk ka zela chuan light chu ka thit thau ta light thit lo chana kal thi to lo shim shima thim to lu tu ka mo chuan ka zuk thuk kha zela chuan asakora chu ka zuk muta ni chu alo om nge bu ka mo ka chuan alo riak thin alo nya ama pon chu ni danga po kan chua thin ta ram noi hian an om mai thin mo chuanin ka khal chhota thanglama ka kal khala ka khal chhota ni chu chuanin ka pya kan khal chhau kha kong chhuwa do na khanin atlan phutamo ram lama chuan atlan ta oi ram lama tlan chuan eng tin nge ni ang a hla tul me se a buai thak don lu tuk ka tia chuanin heta akong le lampang kong chak lampang alama khang ka le khal ta mo chuan ka tlan le khal ta chuanin hei ka zut nge ka zuk kong ka zuk po ma che khan thing tang bung toy he ka la che khang ka bom khala mo
chuan akal ngam talo ni chu chuan atinga chuan ka eno ta ka khal le ta eno khanin chuan che khang te chu kan zong ma sale te a katia ka khal le kha atla ka khal chhuan na boka khan na lu thaliang ti ka hlo wang khan che khang chuan ka bom khal ta mo thlen don khan an beng hi var ve a enge mo dewa chuan ri lampai chuan an kal du vak lo ta chuan peng ta lo chuanin kan in zui ho ta mo oi a thim box se ka kal chak thei box se light eng nen ma ni se inge fe kong te chu kong pa ngai tak ang hi ni box si lo mo khatia enge mo chuk chho deuh khan ni ve bok nen khan ka phalo kong tlan chuang ka phalo mo chuanin hei light eng hi an nel lo hrim hrim a zana hian mo sakor chuanin kan kal zel ta kan in chum chowa ase in hlat chu kan ni chuang lo ka phap lo hrim hrim ta mo in hlat chu kan ni lutuk chuang lo ta ti chuanin chu lichina ka soi kon pui le puk jing peng thuam hlo oman ti na lai taka a chuan mo chulai taka chuanin huan hi an nei ve a hi eng thil eng emo te chuan phun ve a te a hnim ve deuh ta tho na mo ta in kol lutuk po chu ni chuang lo ta chuan a peng le ta chumi kong peng zuk khen don cha huan a chuan a peng lut le ta mo oi a poi kha ka ti khopa a ti bai lai ka kha ni box na a tu lo kha kan ti khopa mo chuan ka khale ta ni mi huana chuan hei dai te lo tla tu a hei khok warang chi hi ka buna mo chu dai lo tla khan khatiang bon hei sapan no bon engemaw hnim dewa khan lo nal em mai kha lo ni boxia ka tol thua chiang em mai hian chuanin ka tol thu na khan ka light ken kha ka vai ta siamo oi ka light kha thi tam ma ka ni chu eng tin nge mo ka ti don le ka tia ma se ti khan kan soi ka thing amo aron eng le ta chuanin ka zuk en lo ta ka zuk zela ka le khal tiang ka le khala ka khal chho le ta chuan aram lampang deuh zela khanin keima kha ka ta san chu ram lama khan atlan leng ti ka hlo wang khan ka le khal deuh zel ta chuanin kong chu ka khal chuak chho ta Atlanta kong puya kha chuan mo tlan deuh hian akal ta chak khop maya a keima zo ka bok kha ka chuak chho mai har deuh hleka ka chan chu a ha thlak bia thi chho zong a kal khamo kal zung thei lo bok nen khan chuang ka chuak har deuh ta sakura chu kal ta wang zo ka in lam pan chuan mo chuan kan kong ka han chuak chho chu kan ding deuh fanga khomi a peng tak kha ka kal tlang don sia ka tia kan ding deuh fanga thom hi kan ngai thla deuh fanga mo ma che ka zuk hoi thla ka enge de zeu ang hi ka muta ni chu mei eng de zeu ang hi mo ril ru khan nuam talo khop maya chu ni om seng tin nge ka tiang ka tia maro chule ring tu kan ya ram huai te chu ring tu te chu eng tin ma min tingam nei nem enga nge khu tiang mai ka hlawang le ti in ka ril ru kha in siam ta ni chu chuanin nu tam tak chuanin hei ring tu kan ni na te hi kan mang chuak lo fo thina man chuna chang hi kan thelo te ka ti bigin chunga chau te hianin kan tilang fo thina amaru chu ni chu hei mei chia
mà ni sena tuna mi te po kha ran te phe hi chuanin hei tharau lam thil te po hin mu theye ti te kha ni thina khatinga khanin han tlan che dei mai na tur khania maro chu khating po ne lo khanin hoisen takin ama chon niom takani a fa ko mang reng khop mai o ti chuan a soi zelanga in ok hlum a tun ma an lo om to na hmuna te khanin thil mak tak mai rap thlak tak mai te kha an tong niom ania chung tu po chu a soi zelanga ingai thla zel te ang ka kal lui ta mo ka kal lo kwan om ring kha chi chuang bok si lo ba ka kal lui ta chuan eng ma chu ka mo chuang lo wa thom po chu ka she chuang ta lo a mo zui ta chuang lo mo ka deuh chuang ka pel ta mai ani chu e chuanin e kan kal chho le thui fu ang chu kan kal chho le chu kon e peng ka ti chu zo lai ta kan ya chu ta tang chuan chho in tran ve deuh ta mo chuan kan kal chho le khi ta deuh ka han thlenga e chol mun a chaga chuan chol mun oma chol mun thlen ma deuh sia chuan lai teng hi ka han hu le ta chuanin inge nyang o ka tia chu chuan ka ku ta mo e in lam ani to wang khan e kan kuk deuh ru ya min ron chhon ta ni chu chuanin e kan mak pa ti mai la kan dau pasal ka ti min ngai to deuh tu ka ti kha kha khan ta chuan min lo ngak lo nia e na ti ngai ron thlen me wa ko zai peng khu ka lau ve tho lom puk jing peng khu ka tia ka ron po ngam bi khlei ne nó có vui sắc nia chu tiang ang je te chu nia inge mo mấy thil han hei ti mai la kan han lo te tam takina an han sha chi chuan han atak tak ang chi te po e alo om ta ton tak ang chi te po lo om ta e khata chu go zai peng mi po chu mo mi de ang deuh ka zum hu ka ti chu e ba sai kha chu ka nau pasal chu irun kalami ka tia mo po zai peng khai ron thleng mi ka tia e ngom sia ka tia ron thleng nang ka hlau ma na ka la ya ka tia atia mo ma chuan o ron thlen me tur che lom ka tia ma se alo ngam bik lo re reng kha lo nya ka tiang ang vil te thil mak ve le inge mo ke me na ka lo e sia ve tu ani deuh me ya vì vui xin nè mày in pa po chu na ai tu hiu lo chu mo oi mi ngai tua le tua lo po ka se lo re ka ngai tua khop mai che po min ti lo ka ho po ta mo in pa ne kaning kum na po khanin suya mi patam takai chun ram va na po ka tlamon puizo ta ka ti hoi sen jer ya angai tu lo chani chu ya e ani tak alom i mo e ram kal na hi tu na po hian ani thawa ka hoi wang po hi ni pon ka se chuang lo ta thil luya te mo enge mo ram noi thil han ti re hianin e mei cha zok kan nya om nem zok le enge chau zok te kan nya thei vek tu ra hian min ngai ni te hian ka sha mi kal san wang chang te mi ngai tu zui mi al mi kal san wang chang te hi nei mo e ke ma zok khian ka ti thina enga tinge kal dai zela mei cha kan nya enge mo te po e tok thut thei te hi kan nya mi hi ngai tu lo le lu tu hlau lo mai la mi te hi ngai tu ve deuh thin la te hi tu ka ti ve thin mo ngai hi thak khop aniang chu ka tim le ring to le che ti na khan ya ya ta ke mani chu oi rin tlak po ni lo kai chu ka ti na lo kha i ti zel mai mo i chu mi tum po chuanin mo i
bunga le lama ra le lam dai ate po hei riak te chun nom ta au hi chu in shat phak lo ba bang sumi por ka en lo na po chuan mo bu seng don nai to deuh hi na ram riak te po chun be thawa eng be te po lang be thei thawa mon eng te po amai ro chule a mei cha khatia nga ma nia han en lo kha chu anuam fashion lo ani nuam lo dong mi patam tak inan ngam mi lo tur ti kha chiang reng mai mo mi po hian enga mo zong hi chuan mi hian fak der ve thing ko pa chiang ko ma ni lo ni chu ama ero chule a huai wang e ben pon lo thei lo nei min nang ve miao sia sia chuanin pakhat le chu kha du tok tai la kami lama chuan chu me pakhat le tora ta na chuan mu kan mulat lai ve thawani chu ai zo la ka omamo chuan Christmas don hianin kan venga hian ka ho thla kan lung hi leng lu tu ka kan veng kha ka ngai sia chuanin tu ma thurol pui po ka nei chuang lo ni chu MSD a kan chuka MSD tang hianin kan veng te chu chung lai chuan hei motor po la lut lo mo ke ani khat kalangai nia puk zing atangin kan chopal ta mo chuan china kong peng thuam ka ti kha kon pui le puk zing kong peng thuam ka ti kha mo chuan puk zing pan na kha om ta puk zing lam pang atang hianin kan ai zo li kan kalber thina Messi service awang hian mo chuan chu ai zo train ka chuk ve top maya puk zing a chuang ka ria ka ho pui kha ka nei si lo akong chu ka hret thawa mo to chuan ho pui kha ka nei si lo wa ka u te ho hian min ngai to khop maya ka u moi te ho te khan heta an lo khen tang ka bo ka man ne tang ka bo lu ya o mo tang ka bo lui kam chu ne chu mi khen chu kan ro le ni kal the nga an tia chuanin chu mi chu an riak tur rual khanin ka kal ta ni chu chuanin ka kal ta lo tang khang ke ma kal kha ngai ta sia mi hian ngai to em maya chuan mar lui hi kan ka na mo mar lui hi no kan ka na le sei no me thir le hi mo o ma ai a chwa ta hianin enge thing fak ang rual te ya ra phak chin pen tok chin vel khan an kham ta an ram phei ta mo ai in the na sa thei khop me sang sia chu kan to hi ma chu mi zo chu ko phur em maya ka hlau de ba sang wang khan mo ai in the na sa thei bok sia chuanin an lo tang chuang ka kalta an ma ni lo tang chuan helu tu po ni chuang lo km ni khat game ni atling nge mo to tiang ang chu nya mo chuang ka kalta lai tak ka thlen khanin oi enge ka kal to na nu lam tang khanin mo ri de boy khamau kha ta ni chu mau vel kha ron ri ta boy ni chu chuan oi ka hlau ve talu tu ka kha chuan ke ma kha khami leizo lei hlau thon lai ni bok ne khan lei kha ron zonga enge min soi thada yang ti ka hlau lu tu ka katlan ngam bok si lo katlan thei bok si lo ma se chak thei ang ber chong ka kal thaw mo chuanin enge sol senless lampang deuh hi ka bata oi khang ti khai thir zai khana kai du sia lui kura chuan hei thi te lo tho heu ta mo
นี่ค่ะตำเสียค่ะมีอาเทมเลี้ยงค่ะที่ใจนะแล้วไก่ชินใช่ค่ะก็ถิ่นฮิริมเขาป่ะก็ผีซ่าก็สอนเส้นปะจมูกหลักไปยมทนยังเวลค่ะกันเนี่ยก็กัลสอนกันโจทย์สอนจูมารลุยจังชวนไอ้มารลุยเลยกันเรียงอินกาละจังเก่าใจขวาหิวมมารลุยจังชวนเก่าใจจูเกมขัดสักกันละในตานี่จูชวนนินมาเสมารลุยจังชวนเช่าตาพยมเนี่ยแล้วมั้งไอ้กันลำจวนฉุกตาเนี่ยหัวลำเช่าตาเนี่ยตาจูมีจูกับกันตาเองกันนุ่งรอนเดารวบทอมยานเดารอนอมค่ะมีรอนค่ะกันแล้วเวเดารบอกเสียมันหมอได้รู้บุกเนี่ยโตลเนี่ยเราวิ่งกันละโมไอ้กะหาเนี่ยตุกะสันเขาใจขวากะหันเชงะเราสร้างที่เขาใจจวนให้กี่มานี่ขวาให้อากันว่าเดว่าการนิบังคันนั้นเบตาโมส่วนอันอินาข้างก็โจลตาก็เอ็นก็คือลูกต๊อกพี่นี่เบรไหมก็หาลูกตุกขโมส่วนสักดูดนเลยไม่ยาส่วนนี้กันเรียกไม่รู้มินเตียโมจูปวดส่วนเรียกไม่รู้อาเตียอิวรู้ทั่วมันสาวมากาเพลียมาหลอมลุตุกกัลตีนี่เราอาเตียนี่จูโมจูก็ใจรำบิดจูนี่โตจูมาก็ใส่กันเรานี่นั่นลำปังเด็กขานี่ตามัวโอ้ใจรำกติจูส่วนสาวมากาเรียมากันเราไม่รู้เราไม่เล่าเราไม่เทคามินเสียไอ้เรื่องข้าดูเราบอกสิเราเกี่ยมาข้ามัวเองจินมามินติละวังกัตยากันเลยตัดทัวส่วนนี้ก็กัลจักชิมมากันเร่งก็เห็นสุปโปส่วนนั้นละทิมจวงเรามัวเด็กส่วนนี้ก็กัลตาข้าเขาใจรำกันกัลตาข้าเองให้กับมันละมาข้างกันเวียนอมันยังตีอังตูร์ซีโมผมเด็กข้าก็เสถียรนี่จูมาแต่พักไทยเราเร่งอันไม่รู้จูอันนัวจวงขัดเจียงกี่เมนที่โตกันปัวกันพักจากละว่าขัดจวนเองมากันเราตนโตเตเลกันเราเสียโตชิลเตนี่บางคันไงดันข้ากันนี่แต่ไม่โมมาเสียสุดยังเรานั่นจุกันนี่จวงเราว่าเตียงที่จูกันเชฟว่าเองที่มินติดจวงเราตาอย่างอังติค่ะที่ล้มแบบที่เท่าจูนี่ก็จะมีที่พวกมีตั้มตักพวกยันนั้นเชฟว่าโมกันรำชูงกันนมตีร์เวตาบีซีที่พวกกันนมเวตาก็อย่างอังคารเนี่ยส่วนนี้เฮ้ตาไหนล้มเล้ากันในพวกกันล่างพมังเล้าทีนั่นเนี่ยโมล่างกันพเล้าทีน่ะเรียหิงไงทีน่ะละจุดละเบียคบไหมสุดอย่างอังสูอันนี้ชัวร์เลยไม่ไอ้หัวสินไม่จูเนี่ยอาทิตย์เราอังที่ลุตุกที่จูตนวักที่กันนี่แล้วว่ามารถพร้อมเองนี่โมหันเสียนิ้วเนี่ยที่ที่จูกันนี่เท่าโมส่วนนี้เนี่ยเฮ็ดกันจินไฟฟ้ามาเนี่ยตาฉันที่ก็จริงโมกี่จูสิมใช่ไหมก็ดูตัวน่ะเฮ็ดจ้องก็กัลตบเมียมีเฮ็ดก็ซ้อมเล่มจ้องแล้วว่าก็แม่งก็จะบ่อยขัดจูกันนุลาดไล่ทูบุกจวนไล่สุราละคมปุยกันในยโมส่วนนี้กันดิสตริกช่วยตู้เจ้ก็ฉันแล้วมากันดิสตริกช่วยตู้เจ้รุนกันนัวละจงไล่ส่วนนี้ให้มอเตอร์จิบกันที่ไม่ยโมจงอันเนี่ยอันรุนกินนี่มาเสียรุนกันละที่ขันขัดตกบุกเสียส่วนนี้กัลเวก็ดูบุกเสียเทนรู้มาคันนี้โฉวเวก็ดูอโมจู่ๆกี่มันนี่ตักเหตุเฮตาดาร์งวนจังกันกัลตา
mà xe thế lu mà khang kapu te kha an min ron cho ve ron ti reng awang hen hei mi hen ngai ve sia mo cho ve kha ka do sia chuanin an motor a khang kaling box si lo ta ni chu chi ta tang chuanin lai sura la tang chun tle wa ka riak chawa mo chuan tle wa tang chuan kau thleng mai tle wa kan rong bol pui ten iwai de thala in min thla mo chuan kau tangin ke mai ka chho le ta ni chu chumi ka kal chuan ka kal tum chuanin tleu le kau in kar chu a hla tuk lo ta mo ye kau le then lum in kar kha a hla ta zok ka chuanin min ron thla kau thleng chu kan han in lo ta kan in thla chela kan kal le ta kha oi chumi tum chuanin mo ka hlau ve ke po hian enge mo hei ka soi thiam lo zok a ti dan khamo mặc tao mày hianin aron trong nuang hian aron omani chu a chang le dam lo na tao ru mang te hian omamo i bulok loka mo chu a enge manili katia kan hoi fel thin ka ril ru kha man mo bok se a en po ga en chiang thangam man mang lo ni chu mo tlan pel thoi kal pel thoi kha ka do kha lai por vel kha chu tiang chuanin a lo om thina ma se ke ma chu karil ruwa chuan hlo na chu om ve ka thawa min man ve ni chu mo ka muang karal muang na tuk to lo ta chuanin kan kal te wang kha ka she zui rei lo ta mo ka she zui rei lo ta chuanin kan ka kal zela thmuang deuh chuan ka kala chuan then lum lan theina chu ka thleng ta mo chuan then lum lan theina ka thlen nu thui vak lo ka kal le nu khan fe ho kha ka tok ta fe ho kha ka po ta ni chu ma ten lo nei ve ta chu chuanin ka thil ton vel te chu kan sei ta mo chu kan mi hrin zo kan mi hmuh te pawh chu tu tingen ni ti pawh ka hre chuang lo a ko hran dai kan nia chuan chan chin te kha kan in zo ta in ti tura lo kal ngei ni te kha min te tiang vel khan in kan han in lo ta chuan kan district roi tu te pawh then lu ma chuan an la om tho mo chu chuanin kan in lo ta ka thil ton vel le ka thom hriat vel te ang te chu kan soi kha chuan khulai a khuan hi changpui pa electric department a thok ve mo chu ka soi na hun bor vela chuan alo in ok hlum lo nia chumi engemaw thla vel chu ni mai om tak kha ni palian dau ni an tiam ani don chuwa ka tia chu tiang ang ve neu te chu ani mai a soi ang deuh khan thil ton lo pui tak hi kan nei chuang lo mo chuanin ani le i khom pi kal chu hola ma khanin nang ma bukin mi hole ta thế nu mà trong cái máy có hỗ trợ lâu ta mua thì cần viên thế rồi dính về tin ông chín ta cần in lộ bộ về khó bao mua thì trong cần viên thế rồi trong cái là chúng mình sản trong in mua cần in com mình trong cái khen thâu về hỗ thế nên chú cần hỗ rồi chú mua sản là trong cần in com mà cần district right tu tiếp bộ trong là ông biết ta cần in com mà chu mi zan chuanin ke a ka kal thu te kha report te khan han pe a kan nui na sak khopa chu lo lia chuan mo a chu ni then lu ma buk chuan a san pa in khom pui kan nei mo thalai kan kal thua ke ma ni veng atang puin chuan chu ka pu te na chuan kanu te una chenga upa ber anh em ipa chuan mo kapu kan ti mai a chuan kapu te na chuan ke ni ho hei no la ho kha
kan thleng ta bi kan ne chu mi da khen ai chuan kan tia i waro tu nge kan ne nu te nya ngai zuali chuan te ko ki pali kan ne chu mo chuan kan thleng ho ta te khanin kanin khom bang kha zana chuan kanin khom bang kha meilum kan aya i tap chaka hian kan ti mal ta khatia tap chaka kan thu meilum kan ai khamo i kan tu al reng sia kan nei lumai kha thi thut zel ni chu i aron thi phuk zel kan che mal le thina mo poi ni voi thu ma ti nu kha chung kan lau ta i oi mak kan ti zel ta mo kan lau deuh ta ni chu ti chuanin một te kha lo hun ta mo chuanin một na te kha kan han sia ma chhuat lai a ong kan pha duaya kan mu ho vek me ya ti chuanin một na kha kan han siam kan han en pha ka zo kan han mu tur kha kan han mu ta kha i amun na nung bera ka changa kong ka te kan khar ve la mo i chuanin pani in puan hi kan in zon ani chu i puan kha hei zon ma de na thingtlang de wa cham puan thi kan lo nga lo ta kan in zon ta chuanin kan mut ve don chuan nei chu ka to al ta hruah tho ani ya kan mu fel cha kan mei to al de wa chu thi le ta ru mei ni chu oi chian te ho lau lu to ke pon ga lau ve tho chu chuan mo to lau lu tu kha puan kha kan potai in lu khup kha mo kan in lu khup pang lan kha kan lau ni chu kan in lu khup kha kan thian nu pakhat thian in a pot ne ve si lawa alu cha ka puan ron lau lu tu kha kan noi la sal tuk ta mo lawe ti lo chuan i ka khongai lu tuk bo ka chu chuan ke ma khan chuan i ka va zon ve ta lau re su ka va tu al le nge ka tia chuan ka va tu al le tho ta mo ma chuanin zan lo nya kan han mu tui ta deuh tia khanin mo ka pu kha azan zung tur kha tho a ta ni chu oi arak tar roi me se ke ni nin kan lau ta bok sia kami elwa khan kong ka kha lo hong to bok nen khan an te de roi kong ka ka se lo tia kong ka kha hong ring to nia kong ka lam mom na ka se lo tia au roi ta me bok sia kan lau ta lu tu kha kan in lu khub le ta ni chu kapu kha han sil ta nge po kan ti thei la bo mo kong ka ta khami au lau kha kelan ne ya kel ho tlan dar kha no in chuan on tlan min han rap ai khami san ka ton mo kan mu lo re arab lu tu zan thi ma chuan mo arab dum an dum be chu mai mi be tak chuan an be chuang lo mo an ron tlan khup ringo ta ni chu oi an ron rap no chu mo rapang chu ma le chu lom ke lai chuan ke ma ni ho kha kan be na sat zan re lo re pui fe mai chu atu ka khanin mo ni kan veng atangin zual ko ron kalta i khei kan nu pa u nau pa mo kapuzo na kha aborala chumi thla na tho chu ani kan ring ta ni chu i khatia me al tha em lai thi thut khamo i min ron sia te ra ni don hi kan ti ta zandanga ngai chu lo mo in kal ma ngai chuang lo an ti
chu tiang in ma kan han sei pon mo a ke mani ho tak hring hrim kha chu kan ming reya kapu te chon mu ma kha tiang thi thut khan hre chuang lo ta mo ke mani ho kha kan in kom awang khan le in leng engmo e than te ang te po kha ani khaten han om ve wang khan kan ti ho khan ya chu hi kapu thi to thi tha khan min ron sia ti ra thi ti hi min ron sia ti ra niang a te chu i kan ti ve ta mo lo boxi nui za thak boxi mo lo boxi nui za thak boxi ne atu ga te to me tha thil ti ani kha kan ring dewa kan rin dan deuh kha chu nia ta mo pima dui ton riete ngai nom hle mai part 2 tan jung an du to ka nga part 3 ngai nom tak mai kan non sin zum le thui do na ni